USA President 47na atana thlan tlin hlim hlawl Donald Trump-a hming hi hre lo kan awm pawh a rinawm chiah lo ni. President a rawn nih theihna atana a beihna leh a hmalak dan video hi kil tinah hmuh tur a awm a tih theih awm e. Tun tum kan video ah chuan a chanchin kim chang rawn sawi kan tum dawn a ni. A hringnun zin kawngah hian ngaihsan tur tam tak nei mah se, a pa tluka a ngaihsan leh a entawn hi a nei hauh lo a. Fred Trump hi Germany tanga rawn ral tlan Bronx khua tanga cheng te nupa inkarah a lo piang a. High school a zir zawh hnuah mistiri puitu hna a thawk ve lawp lawp thin a. Tlangval taima tak leh tumruh tak mai a ni. Hnathawh chu nuam a tih viau rualin mi hnuaia hnathawh ngai lova awm chu a tum ber thin a ni a. Tichuan kum 21 a nih chuan a tum ang ngeiin a nu hmingin E. Trump and Sons tih chu a din ve ta rawih mai a ni. Great Depression kha Fred-a company tan pawh hun thim tak mai a ni a, a tla chhe lo chauh tawh tiin vanneihna a tawng bawt a hlauh thung a. New York khawpuia la awm ngai reng reng lo. Mahni duhthua bungraw lak theihna supermarket building hmasa ber sak hna a hmu hlauh ta mai ni. Mahse he contract hi a aia to fein a hralh chhawng leh nghal a. Chu a pawisa hmuh hmang chuan sum leh paia tla chhe tan mek real estate company pakhat chu tlawm mang khengin a lei leh ta a. A dangte pawh lei belh zelin a hralh chhawng zel a. A hlep pawh a tha thin hle a ni. Tichuan Carlo-a E. Trump and Sons chu New York-a real estate company lian ber dinhmunah hlan kaiin awm ta hial a ni. A hlawhtlinna zarah a fate nun pawh a nawm phah hle a. Tichuan Donald-a leh a unaute hi pindan 23 awmna in lian tak maiah an sei lian a. Tuktin an school kal tur pawh driver-in a thlahin a hruai zat zat zel bawk a ni. Fred-a hi a sumdawnna zawnah chuan fir tak leh a elpuite laka tlawm tum ngai hauh lo mi a ni a. He a mize pa tak mai hi a fate chhawm tir zel pawh a tum ruh hle a. Donald-a zilhna ber pawh rim takin hna a thawk la, tlawm ngai hauh lo la, i hlawhtlin hma chu beidawng ngai suh tih hi a ni. A pa zilhna awka hi mipa naupang rawl thar ve tan ek ek Donald-a chuan inzawm a tum hle a. Mahse a zawm dan kawng erawh a rorum hlek thung a ni. A zirlaipuite chu chheihnawm nain kut a thlak fo mai a, a nau pawh a zuah chuang lo. Fred-an a fapa nungchang chimawm zet an hre chiah chu nun kawng dik lo a zawh lo nan zal rei khawp a enkawl a ngai tih hrethiam nghalin khaw dang daia awm sipai school pakhatah a sawn lut ta hmak mai a. Tichuan sipai school tih takah an in enkawl dan a khauhin an indim lo hle thin a. Amaherawh chu mi hausa fapa duat sual Donald-a chu a tuar a lo chhel phian mai a. A zir zawh kumah phei chuan sport team hrang hrangah captain nihna a hum fer fur a. A zirlaipui te chuan hmeichhe mi tak tiin an sawi zui hat nghe nghe a ni. Tun hnuah Donald Trump-a hian he school-a a tawn hriat leh an inkhuahkherh dan te hi sumdawng mi a nihna leh politics-a a zin kawngah mahni insum theihna leh tawrhchhelna a neih theihna atan a chher hriamtu pawimawh ber pakhat a nih thu sawi fo thin a. He school atanga a chhuah hnu hian Fordham University-ah kum hnih chhung a kal leh hnuin Pennsylvania Business School-ah a insawn leh ta a ni. Kum 1968 ah graduate-in a pa company-ah hna a thawk zui nghal a. Company-a a luh tir hian an pa fain harsatna tam tak hmachhawn dunin an sumdawnna chu a hlawk teh chiam lo hle a. Insakna project hrang hrang hmu ve bawk mah se, an sum sen zat pawh an hmu let ngai mang lo hial a ni. He hun hi Donald-a'n chhungkaw hausa tak nei mah se, mahni kei a ding tur chuan harsatna na men loh a hmachhawn a ngaihzia a zir chhuahna hmasa ber a ni. A pa hnuaia kum thum chhung a thawh tlauh tlauh hnuin company president atan hlan kai a ni ta a. A kuta mawhphurhna zawng zawng a tlak takah chuan an company hmel hmang thlak danglam chu thil pawimawh ber nia hriain hmalakna a kalpui nghal chuk chuk ta a. Tichuan a hmasa ber atan an company hming chu a hmanlai deuh tawh aniang. Tlangvala naupang tak kaihhruai company chuan hming tunlai tak neih a tul niin hriain The Trump Organization tiin an thlak ta a. New York khawpuia veng changkang tak Upper East Side-ah insawn lutin Manhattan vantlang chung lam ho fuan khawmna nightclub-ah hun a hmang hnem tan hle bawk a. Nula tawih ber ber te nen zantin lai chhuat an chhir ho deuh reng mai a ni. Nuam tawla vak vel angin lang mah se a nihna takah chuan a lar theihna atana a ruahmanna vek a ni a, a tum chu a hlawhtling chiang hle bawk a ni. Reilote hnuah mina zawng tana hming lan ve theih lohna leh ngaihhlut tak mai New York Times chanchinbu-ah pawh Thailand a ni ta reng a, mahse a lan dan erawh a duhawm lem lo hle thung a ni. Department of Justice chuan Donald te company chuan an sumdawnna mihangte an en hrang bik nia puiin An lakah thubuai an theh lut a. Mihang ho en hranna nia puhna hi USA angah chuan a lian tham hle a. Mi thenkhat chuan inkhing let lovin court-a inlan kher lova chinfel dan kawng an dap maiin a rinawm a. Mahse Donald Trump-a erawh chung mi thenkhat te ang a ni ve tlat lo a ni. An puhna chu khin let ngei tumin ukil rawih tur zawngin a phar buai rei hle a. A kalna apiangah a phun bawrh bawrh zel mai bawk a. A tawpah a hmelhriat pakhat chuan puiin Department of Justice chu million khat chawi turin an khing let a, mahse an hlawhtling ta lo thung a ni. Chutih rual chuan Trump-a thubuai pawh court-ah khelh loh turin Department of Justice te nen chuan inbiakremna an nei ta a ni. A nupui hmasa zawk Ivana Marie Zechnikova nen hian Canada-ah intawngin kum 1977 khan an innei a. Thlakaw hnuah fapa hmasa ber an nei a, kum 1980 chuan hun thar a rawn her chhuahpui a. Donald Trump atan chuan eighties chho hi siamtuin uluk taka a tan bik liau liau a a duan ni mai awm a ni. US President thar Ronald Reagan-a chu politician ni kher lo pawha President a nih theih tih rawn lantirtu a ni a. Tun hma zawnga real estate lam mi cho nia ngaih thin, Donald-a pawh ram pum huapa mi lar a ni tan der tawh a. Entertainer khawvel lamah pawh zuang kai chho tanin tun hma zawng aiin politics lam pawh a hawi tan ta deuh a ni. Tun hma lama amah nuihzattute leh a chanchin chhe lam hlir chhuah thintu chanchinbute pawn lo thei lohna avangin a hausakna pung chho zel lam chanchin an chhuah ta zawk a. TV show tam takah a inlan chho zut a, a kalna lam apiangah lah eng topic pawh a sawipui theih zel avangin sawi zui a hlawh khat zel a. Casino an hawng chiah phei chu a larna chu sang chho tawh tak a ni. Inchhawng sang leh ropui tak takah a hming a chuang fer fur a, a nupui hmeltha tak mai leh a hausakna pung chho zel te chu American mi tam takin an duhthusam famkim sawi nan an hmang thin a. American Dream, a taka ti hlawhtling mektu dik tak a ni tih chu tlang sawi huai huai a lo ni hial ta a ni. A sumte chu Atlantic City-a a casino cheinan a hmang nasa hle a. Chutih rual chuan a chanchin an ziahna lehkhabu a tlang zarh bawk a. He lehkhabu-ah hian hringnun thawnthu te, a sumdawnna leh sumdawnna lama a hmathlir te ziak a ni. A lar vang lai a ni bawk a, a lehkhabu pawh hralh a kal hle a. President nih tuma thuthlukna a siam hma kum 30 hma lam daih tawh khan, US chu anmahni aia ram hausa ten an rawk thin tih ngaihdan a neih chu interview ah a lo sawi daih tawh a. Ram dang an pui thin te pawhin an duhsak let ve lem lo nia a ngaih thu te pawh vawi tam a lo sawi tawh thin bawk a ni. TV a politics lama a ngaihdan a sawi hi duh tawk mai loin US in ram dang mite laka dan a siam. Foreign policy a duh khawp lohna ziah chhuah nan cheng nuaih chuang a hmang a. Ram inkaihhruaina lama a ngaihdan chi hrang hrang mipui vantlang hma han sawi chhuah vel chu nuam ti viau mah se, politician a nih miau lo vangin a nihna dik tak sumdawng mi a nihna lamah chuan a let leh ta rih a. Forbes chanchinbu mi thenkhat chuan Truman Casino Control Commission-a a chungchang relna file pakhat a nei hlauh mai a. He file chhunga thil awmte hi mipui hma tarlan loh tura tih neiin Trump atan chuan thil pawi ber a ni bawk a ni. Mi tam takin an awh rawn leh hausakna pung chho telh telh nia an ngaih Donald Trump-a chu ba a ngah em avangin a tla chhe mek tih hriat chu ni ta a. A chet chhiatna changa hman hlel tak tak chanchinbu mite lah chuan an dim lo nasa mai si a. TV lamah lah hmaichhana mi hausa lem chang leh lar khel tia chhuah chhal bawng bawng lah a tawk hnem na rawh e. Billion 30 lai ba a neih avangin a bungraw hrang hrang a iat airline leh a building thenkhat chu hralh a, sum leh pai lama a tlak chhian rual hian a nupui nen an inkar pawh a kak zau tial tial a. Chutih rual chuan lemchan thiam rawn lar tan mek nen pawn lang takin an inzui deuh reng a. An inleichihna chu chanchinbu mite titi tui ber ni nghal thuahin A nupui leh a fate pathum chuan mipui leinat an hlawhin a khawtlang pumpui chuan an theih leh thiam ang angin Trump-a chu an chuk rawn luai luai a ni ber mai. A sumdawnna tla chhe lek lek leh a nupui nena an inthenna boruak chingchi ve tak te chuan ngaihtuahna thar a nei tirin tun atang chuan real estate lam chauh ni lovin a huang a zoh hret a ngai tih a hai hauh lo va, ding chhuak leh turin theihtawp a chhuah leh tan ta a ni. A hma aia thain bul a rawn tan leh a ni tih mipui hma lantir chu a tih mak maw nia. Donald Trump-a hian ngaihdan nghet tak a neih chu a tlawm nia a lan hian a la chak rih loh vang mai mai zawk a ni. A dinhmun siam that leh tuma a beihna chu tumna chauha luah lantir mai mai hi a tum hauh lo ni. Kum tam tak tih hlawhtlin tuma a lo vah vaihpui leh mutmawh hnar mawh ber a neih. Westside Rail Yard siam danglam tuma project a kalpui chu hralhin. A casino hlauh tawh pawh chu chanchinbu mite hmaah a langsar thei ang berin a la let leh a. Kum nga chhung lakin a sum dinhmun pawh a kang leh dawr hman a. Mahse a sum neih zat chu a thu hmanga puang chhuak lovin thil tih hmanga tih lan a tum ta zawk a ni. American mipuite hnenah Donald Trump-a a rawn let leh tawh tih lantir nan Miss Universe, Miss usa leh Miss Teen usa ah te sum a thawh mawlh mawlh mai a. Sumdawnna hmunpui 40 Wall Street ah pawh building lian tak leiin a luhka ah The Trump Building tih a tar kuau bawk a. The Art of the Comeback tih lehkhabu tlang zarh zui nghal zetin a dinchhuah lehna chanchin chu tute tan mah hai theih a ni tawh mawlh lo a ni. A tlak chhiat hnua a rawn din chhuah lehna hian a sumdawnna zoh zelna lamah pawh nasa takin a pui a. Chu mai bakah media lam pawhin a chanchin tha lai hlir an chhuah leh ta chuai chuai bawk nen, America ram chhung boruak a tuam chhuak hneh vet vet hle a ni. Kum sangha zakua sawmkua leh pakua a hma ai zawngin politics lam a ngaihvenna chu a zual zel a. Tum tlat chuan President nih theihna kawng pawh a kaw thut thei tih hre chho zel tanin politics lama kai hruaitu atan Roger Stone-a nen thawk dunin ani hian Donald Trump-a hi candidate ta se an vote duh angem tih te a buaipui a. Chuta an hmuh chhuah chu mipui hmun li a thena hmun thum te chuan an vote ngai loh tur thu an sawi a. Hetih rual hian a bang zawng chuan ngaihdan an siam thiam loh thu an sawi ve thung a. He ngaihdan lak khawmna amah vote tum lo tute pawhin Trump-a chu mi hawi her zau leh a duhna lama thahnem ngai tak nia an ngaih thu an sawi deuh vek thung a ni. Tun hma atang tawhin eng party nge a tan tih hi hriat a ni ngai lo va, amah ngei pawhin a hre ril em em lem lo bawk a ni. Heng hun lai hian mi hausa ho zawng zawng deuh thawiin Republican lam an awn vek zel a, ani ngei pawh hi a hausak pui te ngaihdan tawmpui tur a rin a ni. Chutih rual chuan a party lawm dan em em leh a hmeichhe mi riau avang hian a hunlai President hmeichhe lama nghal ve tak nia ngaih Democratic President Bill Clinton-a lam tang a nih rinna pawh a awm ve tho bawk a ni. A party awn lam sawi chhuak lo mah se mipui ngaihdan lak khawm te hian Trump-a rilru-ah tih tak zeta a bei a nih chuan President a nih theihna kawng a awm niin ngaihdan a rawn pian tir ta a ni. Eng lam kawng nge a zawh dawn tia a inkhap buai mek lai takin chhiat a tawk ta hlauh mai a. Kum sangha zakua sawmkua leh pakua June thla a pa chu kum tam tak khum beta a nat hnuah a boral ta a. A pa thihna hi a tuarna hle a ni. A pa vuinaah hian a nupui hmasa aia thlan, a nupui pahnihna Marlai aia a kiangah chuan a lusuhna hnemtu Slovenian model Melania chu a kiangah a awm thung a. A lu sunna a zia deuh hnuah a pa boral hma a ngaihtuahna luahtu President atana in candidate angem tih chuan a rilru a luah khat leh tawh a ni. A hma zawng aiin a bei urh sun tawh bawk a, a in candidate dawn a nih pawn party lian tak pahnih Republican leh Democrats atang ni lovin American politics a party lian tak ni tura ngaih beisei phak ta chiah lo lam chu awn zawk a thum a ni. Tun hmain Trump-a anpui sumdawng mi pakhat Ross Perot politics a hnu hma la nei em em lo chuan US politics khawvel a lo nghawr nghing ve dat tawh a. Kum sanga zakua 92 leh kuaruk inthlanpuiah President nihna a lo chuh tawh a, a chak lo ve ve na chungin Politics ngaihdan thar lam leh dangdai tak mipuite hriat tirtu a ni a. Republican leh Democrats te ngaihdan a tawmpui ve chiah lo a. Party pahnih ten an thlawp em em. Ram dang thenkhat atanga bungraw lak luh leh thawn chhuah phalna, free trade, pawh a thlawp ve vak lo a. Sorkar sum chet vel dan chipchiar zawka tlangzar leh mi hausa te laka chhiah tihpun a tumna thu te chu a campaign au hla te an ni a. Mi thenkhat chuan Ross-a hi Lar khel ve satliah mai mai tiin sawi mah se, voter thenkhat rilru erawh a hmin chiang hle a ni. Kum sanga 192 inthlanpuiah Independent a ding chungin vote 70 lai a hui ve a, kum li hnuah Reform Party candidate ni lehin 800 a hui leh bawk a ni. Donald Trump-a pawhin amah anga sumdawng mi ve tho Ross-a chu TV lam atangin uluk takin a lo thlir kiau a. Tichuan a thianpa, wrestler atanga Governor ni ta Jesse Thurawn angin Reform Party a zawm ta a ni. Talk show hrang hrangah a inlan a, campaign lian tham tak tak neiin Reform Party an chak theihna tur a nih dawn phawt chuan million za chuang sena inhuam thu te a sawi a. A policy chungchang ziahna lehkhabu tichhuak zui leh zatin a hunlai talk show host lar leh huhang nei lian tak Oprah chu a campaign neihna tawiawmtu atan a it thu te a sawi tel nghe nghe a ni. Tichuan President atana candidate a nih theih nana a campaign chuan awmzia nei tih tichiang turin California-ah chuan chiang takin a chak ta phawt a. State dangah pawh a dinhmun a that beiseina a san viau lai takin rin lo takin a inhnuk dawk leh ta thut mai ni. A party belh ber Reform Party chhunga buaina chi hrang hrang awm neuh neuh vangin President a nih theihna a hlawhtlinpui dawn lo niin a sawi a. Reform Party tel loin a duh phawt chuan a la kal zel thei a. Mahse a tih tawhna lamah chuan chak ngei tuma bei thin mi a nih miau vangin a chak zawk loh pala zahna hmachhawn aiin inhnuhdawh a thlang ta zawk a. Chutih rual chuan politics chawlhsan mai erawh a tum lo thung a ni. Engtikah emaw President atan ka la in candidate mahna tih chu kum 2004 inthlanpui chungchanga a thu tawp chu a ni. September ni 11 a World Trade Center bomb a nih atanga thlaruk hunah solar tak The Survivor hlawhtlinpui em em tu Mark-a chuan rawn biain show thar a buatsaihah host turin a rawn sawm a. Kum tam tak a ngaihtuah ren rawn hnuah kum 2004 khan episode hmasa ber chu tihchhuah a ni ta a. He show hi an beisei ai daihin a lar a, kartin mipui million 20 velin an en thin nghe nghe a ni. Politics lamah a tum hlawhtlingpui ta lo mahse TV-a host lam chu a lo ti mi phian zawk ni tur a ni. He saw tang hian a lar zual phah hle a, a sum zem lam pawh a phai phah hauh lo bawk a ni. Sumdawng mi tih takah a lar zual zelna chu sumdawnna huang zoh nan hmang leh nghal zetin perfume, board games, lehkhabu leh thawmhnaw lama sumdawnna a luh chil chho a. Heng line hrang hrang te hi a tam zawk chu tihtawp an ni nghal thuai a. Amaherawhchu chu Donald-a chuan heng a hlawhchhamna atang hian thil zir chhuah a nei leh ta bik tlat mai. A duh nih phawt chuan eng pawh a ti thei tih a inhre chiang ta hle a ni. Kum 2009 a lehkhabu thar hlak thing lai ka champion a tlang zar leh hmak a. Chutih lai chuan USA ah hian thil lian tham tak pahnih ram pum nghawr nghing dawttu a thleng a. Pakhatna chu investment bank hlun tak Lehman Brothers tlak chhiat thutna niin a dang leh chu mihang President hmasa ber Barack Obama thlantlin boruak a ni. Heng thil pahnih thleng te hian an ram politics ah nghawng a nei hraw hle a. Republic Party lama awm ta Trump-a chu kum 2010 khan documentary director Steve Bannon-a nen inhmel hriat tanin ani hi hun lo la awm zel tura a thian tha tak leh politics chungchanga thurawn petu zinga mi a ni zui ta a ni. President thar Barack Obama rorel dan duh lotu Tea Party movement kalpui niin an boruak a sang hle a. He movement kalpuitute hian Republican lama vote tur an hre mang lo a. An duh ber chu rilru put hmang dik tak sawi chhuak hreh lo, mi huaisen tak a ni a. An duhthusam ang mi ze nei kim vektu awmchhun chu Donald Trump-a ngei mai chu a ni. Kum 2011 khan Republican Conference CPAC-ah thu a sawi a, Money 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 hla nen ngei mai mipui hma a rawn ding chhuak a. Republican candidate te chu mi lak tlak loh an nih thu sawi pahin chanchinbu pakhatin sumdawnna lama a hlawhtlinna an ziah chhuah chu a chhiar chhuak ngei bawk a. Hemi tuma a thusawi zinga lar zui ta hat chu President Obama chu a rawn chawr chhuahna leh a nihna dik tak pawh hriatchian hleih loh tih thu a sawi chu a ni. Khawi hmun apiang nge ni tih leh a birth certificate rawn tlang zar turin a ti nghe nghe bawk a ni. A theihtawp a chhuah chung hian Republican presidential candidate atan a tling zo ta lo a, mi tam tak chuan politics atanga a inhnuh dawh tawh mai beiseiin an lo ngai chang thap a. Mahse, politics lam chu a tuichilh telh telh ta thung a ni. Trump-a mizia bet tlat a bansan theih miah loh chu a tuipui vak loh thil chu a bansan zung zung hreh lem lo a. Mahse a rilru pek tawhna lamah vek vek chuan eng anga harsatna leh kawng bo pawh ni se, a tawp rat thlenga beih fan fan duh mi a nihna hi a ni. American chuan tun hma lama an thil tih thin dan bansanin kalphung thar an hmang chho tan a. News hmanga party inbeihna a nasain internet lamah lah zawn chawp ngai loin news chi hrang hrang chhiar nawlh nawlh tur a tam hle bawk a. Thil thleng zawng zawng lo hmu ve vek tu Trump-a chuan a ngaihdan chi hrang hrang puan chhuah nan Twitter a lo hmang tangkai ve mek bawk a ni. Kum 2014 mid-term inthlanah Republic Party te chu an che tha hle a, rorelna inpuia seat tam zawk chu Republican Party member an ni bawk a ni. Senate a chakna an channa chhan pawh crime, border security leh US tana China an hlauhawm theihna an sawi nasat vang a ni ber mai. Politics a zuan luh hma daih tawh atanga President ni thei tura inngai Trump-a chuan a tum a hlawhtlin theih nan a party belin a zir a ngaihzia a hrechiang thawkhat tawh viau a. American mipui, a bik takin Republican te chuan an ramin harsatna an tawh mek chinfel tum tak takna rilru an pu nasa zual hle tawh a. An thil tum ti hlawhtling tura hma la ngam tur candidate erawh party lian pahnih te hian an nei rih lo thung a ni. Tichuan kum 2015 June ni 16 ah Donald Trump-a chuan a vawikhat nan US President atana a in-candidate tur thu puang ta a. A ram chuan chhuan tur leh hnehna thulawmawm puan tur an neih tawh loh ziain bul an tan zet a. Ram danga indona atana cheng engemaw zah hman ral ni mah se, sipai nunna tam tak an chan tih loh chu eng thil danglam mah a thlen phah loh thu te, Obama care vanga an ram sum leh pai dinhmun tla hniam duai duai te, China leh Mexico ram ten an duh dan dana bungraw an rawn phurh leh an phurh chhuah theihna dan siam te chuan US hausakna a hnuh hniam sawt zia sawi te chuan Republican mi leh sa te rilru a hneh hle a ni. Tun hma tang tawha amah ngai thutak ngai lotu media te chuan a hma ai maiin an hlimpui zual a, a thusawi apiang chu fiamthu ah ngaihsakin rampum huap TV show hrang hrangah an nuih thlerpui duai duai duh lek a. Mahse Trump atan erawh he campaign zet hi chu thla tam tak chhung inpuah chahna nena a hmuah thlen a nih avangin a ti ve mai mai hauh lo a ni. Hnathawktu thahnem tak ruain thurawn petu kawng hrang hranga tawn hriat lo nei tawhtu Stone-a leh Bennett-a te chuanin an thlah thlam hauh lo bawk a. Mipuiin an vei leh chin fel an duh em em. Ram dang nena insumdawn tawn phalna dan hman mek leh ram dang atanga dan lova an rama rawn lut te thenfai hna thawk tur an ni tih an inhre chiang hle bawk a ni. Dawhsana ding chungin dan lo anga rawn pem Mexican te chu mi pawng sual ching an nih thu a sawi piap piap mai zel a. Vote an hmuh theih nana mi pawisawi hlau taka kal dem dem Republican candidate te tan chuan a hnawk tan ta lek lek dawn niin a lang a ni. Kum 2016 a candidate te TV hma an inlanna ah pawh a langsar fal leh hle a, Trump a saw tih hial a sawi zui a hlawh phah ta nghe nghe a ni. Politics news chu amah vangin a hmuhnawm chho tial tial a. Voter lam lahin an lawm em em mai bawk a. December ni 20 2015 khan Muslim nupa tuak khat te chuan Christmas party ah mi 14 an that a. He thil thlen hma hian Trump-a chuan Paris-a Muslim hel hoin mi 30 an thah chungchang a sawi chhuah chuan chanchin thar a lo luah tawh bawk a ni. He thil thleng avang hian US ramah Muslim luhkhap a ni a. A campaign-a Muslim ho a huat zia a sawi fo vangin a elpui te chuan a tlak ngei an ring tawh hle a. Mahse President atana in candidate ten an sawi chhuah ngam ngai lo, vote an chan phah thinna te chu a ni tan chuan mipui rilru hnehna tha lutuk a ni hlauh thung a. A nihna ang taka thil a sawi thinna chuan mipui rilru a hneh a ni ber mai. Thla hnih hnuah a hming chu Republican Party aiawha President ni tura beisei zingah a chuang ta vang mai a. President candidate inthlan result puan tan niin Iowa Ted Cruz-a hnuai chiah a awm a. Mi tam tak chuan state dangah pawh a tan beisei tur a awm tawh loh ringin Trump-a at chona chuanin a hmawr a bawk tawh turah ngaiin an hlim hle a, mahsela an hlim rei ta vak lo a ni. New Hemisphere, Nevada leh African American tamna South Carolina-ah hma a hruai vek a. Amah ngaithei lotu tam tak chuan a tawp a hnai telh telh ang a. A inchhuih thluk hut mai ang tih beiseina nen a chanin an chang a. Beihna tam tak tawk mah se a tawpah chuan Republican Party atanga presidential candidate ni tura thlan tlin a ni ta a ni. Tichuan Democrats Party candidate Hillary Clinton nen US President nih tuma zin kawng hau tak tak mai chu an zawh dun ta a. Mi nang lo sawifiahna atan anni pahnih tluk hi an awm a rinawm lo a ni. Trump-a a phurna avanga politics a zuang lut ve chawt. A tlangval chhuah hlim hlawl atanga sumdawnna lam luh chilh a, a hausakna leh a luhlulna hmachhuan chunga he dinhmun thleng a nih laiin pakhat ve thung chu a college kal lai ata tawh President nih tuma lo inpuahchah nasa em em mai First Lady leh Secretary of State hial lo ni tawh a ni ve thung a ni. November-a inthlanpui awm turah Clinton-i chu chak chiang viau tura dah a ni sa a. Amaherawhchu a email leak out avangin a boruak tang at mai chu a zuai ta thut mai a. Chutih rual chuan Trump-a pawhin beihna a tawk ve tho bawk a ni. Engvangin nge Russian President Vladimir Putin-a nen an inkawm ngaih em em tih chu an khel luai luai a. Hetih rual hian Clinton-i te lam pawh an hahdam hman bik meuh lo va, a kha tawkin an chanchin tha lo tak tak a thang awl lo a ni. Harsatna tam tak hmachhawn dun zelin a tawpah chuan a tir lama tumahin an lak thu tak lo. Inthlan boruak tang tha et awt tak a tuar chhuah zawh an rin lo. US President nihna a chuh ve ringawt pawh a at sona an ngaih chu kum 2017 January khawvawt tak hnuaiah USA President 45 na atan Donald Trump-a chu lak lu ni ta a ni. Trump khat a chawlh hnuin President 47 na ni turin White House-ah a let leh dawn a. American voter te chuanin kum 2017 a thil tih thenkhat bawh zui leh tura an beiseina hi a rawn ti hlawhtling angem tih hi zawhna pawimawh tak mai a ni a. 2016 a thlantlin a nih tum leh Tun tum hianin in an lohna tam tak a nei dawn nia ngai a ni a. A hma zawng aiin ruahmanna a duang hnemin a inpuahchah tha tawh hle a. Ṭhia leh siamṭhat ngai lai hrehna leh timna nei hauh lovin a bawh zui mawp mawp tawh ngei dawn niin a lang a ni. President a nih hmasak khan a hmalak tumna ṭhenkhat khan inhnialna a chawk chhuak nasa hle a, tihhlawhtlin tak loh pawh a nei phah ta nual a ni. A elpui Hillary Clinton-i pawh Justice Department ten thubuai siamsak turin a ti a, politics kalphung pangngai an neih sa zawmtute chuan a chet duh dan ṭhenkhat hi an thlawp loh mai pawh ni lovin an enchhan hial reng a nih kha. Kum 2016 a a campaign-na a larpui tak ber chu US leh Mexico indaidanna tur bang siam kha a ni a. Amaherawhchu, thlantlin a nih takah khan ramri lama buaina aiin ram chhung buaina chinfen lamah a insawr bing nasa ta zawk a. Biden-a rorel chhung khan border atanga rawn lut an tam hle a, American mipuite ngaihdan lak khawmnaah ram dang mi a huhova an ram lama thawn kir leh duhtu an tam zawk a. Mahse, Trump-a hi chuan ram dang mi kum tam tak chhung USA-a lo khawsa tawh te pawh an ram lama thawn let vek a tum a ni. US-ah hian mihring million 11 te chu document mumal nei lova rawn pem lut leh khawsa zui ta an ni tih Department of Homeland Security and Pew Research te chuanin an chhui chhuak a. He thil hi a bawh zui dawn tak tak a nih chuan sum leh pai an seng nasa dawn a, chu bakah mi tam tak rilru a tina hle dawn a ni. Mahse Trump-a chuan eng anga nasa pawn inseng chho dawn mahse an ram thatna tur a nih dawn phawt chuan Engzah pawh insehna huam thu a lo sawi tawh a nih kha. October ni sarih thleng khan Gaza hmunah Palestinian mi singli ai tam in nunna an chan tawh a. Tun thleng hian a boruak hian daih lam a pan lo tluang zel rih a. US tan pawh Gaza buaina chhuak mek hi an hmai tibaltu pakhat a ni ve tlat mai ni. Trump-a hian Israel te hi a boruak a zira chet lak a lo phalsak tawh thin a. Amah leh adviser te chuan Biden-a rorel chhung khan Israel hianin awngrawp lam a pan hman an ring lem lo bawk a ni. Israel sorkar chhungah hian indona kalpui dan tur thlirna hrang hrang nei pawl an awm a. Netanyahu a kut ding lam Bezalel Smotrich-a leh Itamar Ben-Gvir te chuan Trump-a hian an thuthlukna apiang a thlawp dawn tih hi an ringhlel chin ei lo a ni. Israel hian Gaza a lak let leh a, a chhunga inben bel nghal tumin chumi rual chiah chuan outpost siam thar leh hi an tum ber a ni a. Juda te chuan Gaza hi chan leh mai mai an tum lo bur bawk a ni. An thil tum hi Trump-a'n a thlawp a nih chuan Gaza Palestinian te khu an chenna in leh lo chhuahsan a, hnawhchhuah an ni vang vang tawh dawn a ni. Kum 1973 a nau tihtlak chungchang dan nu naupaite chu kar 24 thleng nau tihtlak phalsak an ni a. Mahse kum 2016 khan Donald Trump-a hian a campaign-na nau tihtlak khapna dan siam a tum thu a lo sawi chhuak tawh a ni. Tun tum inthlanah pawh nau tihtlak hi khap a tum thu a sawi leh a. Federal law hnuaia duan Comstock Act of 1873 behchhanin nau tihtlak khapna dan hi thlawptu a neih that dan a zirin kalpui thei ni dawn a. A president hmasak tum khan thlawptu nei viau lo mah se, tun tumah hi chuan a ngaihdan tawmpuitu an awm ve ta hluah mai a. Comstock Act behchhana an kal a nih vaih chuan nau tihtlakna damdawi mai bakah a tihtlakna hmanrua damdawi inah an hman thin thlengin an khap vek dawn a ni. Tariff hi President hian Congress ngaihdan la kher lovin ama thuin a kaltlangpui theihna dan an nei a. Tariff hi ram dang atanga bungraw chawk luh atanga chhiah lo lut te niin Trump-a chuanin a campaign-a eng ram atang pawh ni se tariff-ah 70% zel lak a nih tur thu mipuite hnenah a tiam a. Republican dangten thlawp lo mah se a duh phawt chuan a thil tum hi a ti hlawhtling thei tho dawn a ni. US ram inrel bawl dan hian khawvel pumpuiah nghawng a nei thin a. President thar Trump-a hian a tlin hmasaka a tih hlawhtlin hman tak lo thil tam tak a rawn bawh zui tha leh dawn a nih chuan thu ngaihnawm leh bengver tak tak hriat tur hi a awm zeuh zeuh i beisei rih phawt teh ang.